Pathian pawlin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Lalte pakhatna bung 18 chang 24, Tin, nangnin in Pathian hming chu lam ula, kei pawhin Lalpa hming ka lam ang a, tichuan mei rawn chhang mei a rawn chhangtu Pathian apiang chu Pathian ni rawh se, a ti a. Tin, mi zawng zawng chuan an chhang a, A dik alawm, an ti a. Tih thleng ni se. Dang chanchin tha luk a ziak, bung 12 chang 49 lo chhiar ang. Khawvelah mei thlak thla tura lo kal ka ni. Tunah pawh kang tawh pang sela ka va ti em. Thu kan chhiar tih Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Aw, ka duh tawk anga. Ka tawngtai tawh lo mai anga tawngtai rualna kan nei tawh a, a tul a ni leh tawp lamah kan tawngtai mai dawn nia. Zan inah hian kan thupui atan chuan hei pre-camping crusade a ni a, bial chhungah kohhran tinah vawi khat theuh chauh ka sawi dawn a, inrinni atanga Pathian ni zan thleng a ni dawn a, in kohhranah pawh hian Thenzawl Venghlunah pawh hian zan in bak hi ka sawi dawn lo a ni. Chuvang chuan kan thupui atan Eliza Maicham tih sawi kan tum a. Eliza Maicham tih chu eng nge ni awmzia kan tih chuan Eliza Maicham chu halral thil hlan Thawhlawng hlawipui thiam ten mei an tuah chawp ni lo. Chung lam mei a lina a rawn kan faina sawina a ni a. Chu chu mihring lamina thuthlung hlui Leviticus bung 11 chang rukah te chuan thuthlung hlui inthawina maicham reng reng chu puithiam lam mihring lamin thing an tuah a, chu chu a rawn al a. Chu chu kang thin a, a thil an kha an hal ral thin a ni. Elisa maichama ve thung erawh chuan mihring lamin mei a tuah lo va, van atangin mei a lo tla thla zawk a. Chu chuan inthawina sa zawng zawng a rawn kang fai ta a ni. Le chu chu Engvang nge kan tih chuan hei zan inah camping kan nei dawn chu a ni a, Edik camp tih tawh mai ang aw, special camping kha kan nei dawn a ni a. Hengah hian enge pawimawh ber nia ka rilru a lo awm tih kan sawi lan duh a chu. Heti em em a kan rama drugs hluar ta te, addiction ngawlveina hluar em em ta mai te, HIV positive lar ta em em mai te, India rama a ber kan han ni te, a chi hrang hrang a. Chutiang zel chuan zan inah hurna te chi hrang hrang Enge chhan niang ti hi ka ngaihthlak tam ber chu kan ve a hun tih hi a ni. Kan ve a hun tih tak tak a kan ti a hun tih a ni. Mahse Bible kan en dawn Ngawlvei te enkawlna hi khawvelah chuan state pakhatah Mizoram aia tha awm lo reng reng. Addiction center tam zia hi Thenzawl-ah pawhin awm hial lo maw? Awm lo a aw. A awm nual mai a ni. Aizawlah ringawt pawh tin heng Champhaiah te, Lunglei lamah te, Khawzawlah te hmun hrang hrangah a tam hle a ni. Umm, hma lak tur a ni lo ka ti miah lo. Amaherawhchu a edik lam hawi khan hma kan la ngawr ngawr ang nge enge chhan tih hi zanin chu sawi kan duh a ni. Min lo hrethiam ula. Jeremia cha hla Bungli chang 12 leh 13 kan chhiar ang e. Chang 11 atang hian Lalpan a thin ur a hlen ta, a thinrim hlauhawm a lei chhuah. Zion-ah mei a tih ala lungphum te lamin a kang zo. Lei lalte chuan an ring lova, khawvela cheng zawng zawng pawhin hnehchhiatu leh hmelma Jerusalem kulh kawngka an luh theih tur chu hei hi a zawlneite thil tihsual leh puithiamte khawloh vang a ni. A chhunga mi a chhunga mi dik thisen chhuahtu chu a ni. Chhui lawk ang. Hetiang anga ngawlveina a lo tam chhan hi eng vel eng ber nge ni? Thuthlung hluiah hian an Jerusalem kulh suam a nih te tihchhiat a nih chhan a Lalpan a rawn sawi reng reng hi. Edict lampang leh khawvel mite kha mawhpuh ngai reng reng lova zawlneite an lo au ve chuan a rawngbawltute bawhchhiatna hi a rawn thai lang zel. Tunah pawh kan ramah edict an tam zia he kan ti a. Keimah hi enge ti nge nia nu leh pa hian tih lam hi kan inhmu thei lo reng reng a mak tak tak a. Ngawlvei an tam zia kan ram sual zia hi kan ti sup sup ringawt mai. Thil dang a ni lo helaiah pawh hian lei lal te chuan an ring lo va, maw hei hi zawlnei te thil tihsual leh puithiam te khawlohna vang a ni a rawn ti ta chat mai a ni. Ka rin dan chuan heti em em a inkhua ruihhlo hluar chhan pawh hi rawngbawltu ruala tih tak takna tlem a niang. Eh, inhelh deuh hmel. Bible hi en ngat ila, hei kan ching a pawimawh hle a ni. Ngawlveina a tam a, a tam a, ruihhlo a hluar kan ti a. A ruihhlo ti te lam hi kan rilruin a focus chhup zel a. Eng nge a chhan a nu leh pa ten tih tak tak a Lalpa tihna leh nun zawnga zawnga Lalpa rawngbawlna hi a tlem ta em a ni. Kan ti vel mai mai a nihna takah chuan maw Pathian hming pawhin kan lam vel mai mai tawh a ni. Kan nun hian ti tak tak a, Pathian Thlarau Thianghlim ina a pawl a, Lalpa lama beng chhe thin a, chung lam aw hre thin hi an thlem tulh tulh. Ruat angin kan hlen chhuak chawk chawk hi a ni mai a. Chu pawh chu then te chu kan la pha, kan la peih lo zui a. Chu pawh chu rawngbawlna hi hna kan nei tawh miah lo va. Pathian lam thil reng reng hi hman hun a thawhah kan dah tawh a ni. Sum leh pai, dam chhungkaw sak lungkhamna, ropuina, khawvel thiamna leh finna kan tlan thuk a. Chuvang chuan thil sual a khan pain kan va ti lo a ni thei. Amaherawhchu zainah hian unaute u, Lalpa aia dah pawimawh kan ngah ta lutuk a, engtin nge zawlnei khan a tih kha, a hungna pal chu ka thiat ang a ti a ni. A hungna pal chu enge? Kan ram inhungna hel thut pawh ni, ram buai pawh tawk thut ila, thalai rual hi kan inhungna an ni. Kohhran hmahlir pawh thalai te. Sorkar hmahlir pawh thalai te, thalai te ber an ral chuan hnam a tawp dawn. Kan inhungna pal hi heti em em a tihchhiat a ni hi engvang nge le? Tih hi kan ngaihtuah chian a pawimawh hle mai. A nihna takah chuan ruat kan ni ang te, activities hranga hrang a mawi tawkin kan ti hlawhtling a, kan duh tawk a, a piah lamah kha a tih loh tur ka tih dan a ni lo. A piah lama chung lam mai alh thlarau thianghlim inah chhungril nuna khawih tak tak rawngbawltu an tlem ta em em mai a ni. Eeh khai thil sual kan tih loh chuan kan duh tawk a, Pathian nena inlaichinna tak tak nei. Paula te chuan Pathian an be pawp asin, Kretliar karah lawngin an kal a, nizanah Lalpa ka hnenah lo kal a van tir ko. Tu mah in thi dawn lo. Lung accident ah khan kan hne ka hnenah Lalpa awmin thu rawn sawi a. Tu mah in thi dawn lo. An Pathian be pawp tu hi chhungkua pakhat an awm thin. Kei chu maw Ka fa te hi an rui hlen dawn lo, lo sual ve pawh ni se, a pa in lal rawng ka bawl a ni ti ngam salh salh nu leh pa kan thlem ta. Kan ti ve mai mai, confidence pawh kan nei lo, rinna pawh kan nei lo. Rinna awm tur chuan takna a luah ngai a, ti tak takna lo ah rinna a awm thei lo. Chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuah sen a pawimawh hle mai a. He kan rama dinhmun hi a edik lam hi kan hawi tur a ni kan ti a. A bei hi chu kan bei viau mahse maw Jerusalem kawngkhara an luh theihna tura bawhchhiatna awm si chuan awmzia a nei dawn chuang lo. Aedika te kha va vei ve vak mai ila, chuvang chuan nu leh pa te, rawngbawltu rual te zan inah hian e ni e chak lo tak chungin rawn kan bawl a, a ropui lutuk. Chutih rual chuan zaina unaute u tih tak takna ka nunah hian a awm em tih hi kan ngaihtuah a ngai a ni. Hei a mak ka ti khawp mai a, piang thar si dawt pawh a sawi hreh chuang miah lo. A Pathian bia in ti si, mahni hlawkna tur a nih dawn phawt chuan enga mah pawisak nei chuang miah lo. Tawngtai pawh thiam tho, Pathian fak pawh thei tho, rawngbawl pawh thei tho, khatiang mi kha kan tam ta em em a. Chuvang chuan Elija maicham-ah khan enge kangfai, halral thil hlan a kha a kangfai a, a kanfai chiah khan Lalpa ropuina a lo lang ta a ni. Zainah hian kan chhungkua Pathian hnathawh lo thleng tur chuan nangmah nge kha maicham-ah halral lo ni phawt rawh, Lalpa fel rawh se. Hei lo in halral ve ang cheu kan camp chhungin a ni lo chuan kan camp hi hlawhtling dawn miah lo a ni. Lut rawh se, engtin nge lo chhuah teh reng in lo tih vel mai mai chuan engah mah khan ang dawn lo va, i tawngtai pui ang u a, a lo that theih nan sawpa saw a sual tawh lut a sual lutuk a, ninawm em em tun tum chu rawn tha ve tawh se tih vel mai mai ni lo, nangmah ngei kha Eliza maichama kang fai che rawh se, Thlarau Thianghlim meiin nangmah hi nu pa min kan fai chuan kan fate hi an la fai dawn. Lalpa fak ram rawh se. Kei chu fa enkawl ka thiam lo, a pa Thlarauin min kang fai phawt rawh se. Ka inhmangaihna te Isua aia ka hmangaih te hi kang fai vek se la, ka fate hi chu an bo dawn lo reng reng tih ka hria a ni. Elisa maichama pat tui a han lei a nia, pui tak a nia, halral thil hlan tur bawng kha tui a han lei a, tichuan a lei an lai khuar a, tui a tling vek a, an tawngtai ta Elisa a maichama mei a la rawn ta ta kang fai lei zawng zawng a kang ro fai vek a, lei a tui awm zawng zawng kha mei alin a kang fai ta vek a, a tawpah. Elisa tan a hnawk em em mai, rawn cho rawn cho ho rawn beitute kha Baal puithiam zali leh sawmnga that ta phian mai a ni kha khan daih nen khan Pathian thil tih mak lo thleng khan Baal puithiam te a tlanchhia tir a nih kha. Lalpa thlarau in a en nu emaw pa emaw Min kan fai a, ka chak zawng ka duh zawng, ka ngaihdan ka duh dan, min kan fai phawt chuan kan pa nena kan inkar a, maw ka thiam zawk, ka thu zawk, ka thawk tam zawk, ka ha zawk, ka inpe zawk, midanga ka chung tlakna zawng zawng hi a kan fai phawt chuan kan fate hi an fai dawn, Lalpa fakin awm rawh se. Paula hian a sawi chiang em alawm, chuvang chuan zan inah Kan faina tak tak Elisa meipui kha lo thleng se tih hi ka rilru a lian em em. Lalpa Edik so hi kan hal dawn lo, rawngbawltu rual hi hal na lang che a ti. Nizan hmasa khan tawngtai tlaivar kan nei ve a, Lalpa nu leh pa rual hi kang fai ang che. Hetah thalai te nun chauh a ni lo. Thalai te ah khan nu leh pa a mi kha lo lang chhuak a ni. Tam zawk hi chu lo lang chhuak ta a ni. Thalai te ah ruihhlo ah lo lang chhuak. In sual ka ti miah lo. Mahse, zan inah hian thlarau thianghlim ina a kan faina tak tak a awm loh chuan an danglam tak tak thei lo. Chuvang chuan Pathian thuina min kawhhmuh a nih avangin zainah hian kangfaitu thlarau thianghlim chuan Ka fa lo harh nan Lalpa, camping ah nangman khawih ang che ti lo la, keimah hi min khawih hmasa ang che, keimah hi min kangfai hmasa ang che. A lo ti ula e, camping a mi te chu a kangfai ngei ngei dawn camper chu. In lo tawngtai dan tur hi ka hre reng mai a, nangmahni in dah chhang a. Camp lamah Zelitin in rawn thlak ut ut mai dawn a, chuvang chuan zan inah hei hi kan ngaihtuah chin a pawimawh hle. Keimahni min kan fai phawt chuan kan fate a kang dawn. Engtin nge tih kha Paula khan. Keini lamah hian thihna in a thawk thin a, nangni lamah nunna in a ti a ni. Midangte an nun a theihna tur chuan Zainah hian, Keimah hi alawm le, Lalpa kan fai ngai le, tiin Zainah kan hriat fiah pawimawh le. Umm. Baptistu Johana chuan ti hian a sawi a. Kei chuan simna turin tuin ka baptis thin cheu a, ka hnunga lo kal tur chuan Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang cheu a ti a. Mei chu enge a kangfaitu a ni? Kangfaitu ka duh dan te, ka ngaih dan te, ka thatchhiatna te, Pathian aia eizawnna ringawt ka ngaihtuahna te hi kan fai a ngai. Kan fate thlarau lam nun aia sum leh pai ringawt kan ngaihtuahna te hi kan fai vek a ngai. Chuvang chuan min kang fai vek mai se la, Lalpa hian midang hi chu a kang ngei ngei dawn a ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan Lalpa. Kan chhungkua hi min hmang ang che tih ai chuan nangmah hliahtu leh daltu kang fai ang che tih hi a vawrh kang hma daih zawk leh nghal a. In hman tumin Lalpan a hmang vak lo leh nghal a. Chuvang chuan Lalpa kan fai tura mai chama mahni inhal ral ngam apiang kha Lalpan min kang fai dawn ni tih hi Pathian thuin min kawh hmuh a ni. Chuvang chuan zan inah Pathian thuin a min kawh hmuh kan hriat fiah theihna turin He kan camping chhung hian kan tawngtaina ah pawh Lalpa rawngbawltu ah min ruat, keimah vang a lo ni, keimah hi min kang fai ang che, midang damna turin tiin Pathian hnenah kan tlu lut dawn. Tin a dawt leh ah chuan hei camping vawi nihna Detox period a awm anga a kar leh kar leh lo awm tur khi kan detox anga a lehpekah camping Pathian thu kan hrilh anga chuan zirtawpah kan chhuak dawn a ni. Zirtawp zan leh inrinni zan leh Pathianni zan vel kha follow up tur ni awm tak a nia. A lehpek kha a duh duh mipui pual a ni maithei a, hei hei. Organising Committee tih te pawn an la sawi dawn a, an ti mai thei. Chung hunah pawh chuan ka rawh u, kan fate chu hi hal ral lo teh ang u. Mak ka ti em em mai chu Edik kem hi kan ti a, thlarau lamah chuan maw a dik lutuk. Mahse Edik hlang kem kan neih chhung chuan engtikah mah harhna thleng dawn lo. Tuna kan intihhmuh pawi lutuk ka tih chu Edik hlang kem a dang kan indah tha. A kang dawn a nih chuan zaninah hian ka maicham hi kang hmasa rawh se, Lalpa vek rawh se. Ka maicham a kang anga midang maicham a kang ang. Chuvang chuan Edik kem chauh ni lovin ka ro keimahni ngei pawh hi Lalpa maicham-ah i inhal ral teh ang u. Lalpa dal tu hi hal ral ngam ila, tah chuan Lalpa ropuina kan hmu ngei ngei dawn ni tih hi Pathian thuin min kawh hmu a ni. Chutiang tur chuan Lal Isua'n khawvelah hian mei thlak thla tura lo kal ka ni. Tunah pawh kang tawh pang se. Isua'n khawvela hmu a chak ber chu Keimahnia ama duhdan kang fai a kang fai lai hi hmu a chak ber a. Kan ngaihdan leh duhdan kang fai a kan fai lai hi Lalpan hmu a chak a ni. Chuvang chuan Thangtea hi alh se ti lo, mei alh zawk khan Thangtea duhdan leh ngaihdan hi kang fai se tih hi Lalpa duhdan zawk a ni. Lalpan min hmang se tih hi ka duhdan. Keimah Lalpa duhdanah chuan Lalpan mi hmanna tur daltu kang fai se tih a Lalpa hmanhmawh ve thung a. Chuvang chuan khawvelah hian mei thlak thla tura lo kal ka ni. Tunah pawh kang tawh pang se ka va ti em. Nu leh pa hi min kang meuh em le? A chhing her lum hian kan tei vel mai mai lo maw? Tinge tih kha zawh inlarna awm loh chuan mipui an thla da tia. Nu leh pa thlarau thil inkhawihna chang mang lo tan phei chuan fate phei chu chan ngaihna awm lo reng reng a. Chuvang chuan zan inah hian E khai Lalpa keimah hi min kang fai hmasa ang che tiin Pathian hnenah kan tlu lut ang a. Tiang chuan Pathian In hna thawk ang tin camping a kan fate kan pasal te ngei pawh nangmah a kang che anih chuan Lalpan a rawn kang kai ngei ngei dawn tih hi Pathian thuin min kawh hmu a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.